DAMPUI nga HUAI Bung som le pakhat na lian khan mangan akau lu na in chung an han lu chuan in nei tu nu chuan man mo ula lu sei nula tleirol kha bachan fat mai te u in thoi na mai ni lo fein an sun hlum do na mi pui po sulama chuan an kal fekani man mor u ti pa chuan ke man midang ho chu kalo thil darange ti pa chuan atur seka zamvela chuan ani chuan kal patang ti le tlan chu arwal zuing hal zata mi pui sir lam lallu ka tanga langsar lo lam atanga ve phein mi pui kar tang chuan laltual a anula phua chu an mu thei tamaya chunula chu achau mel hle a amai mi ching tlata tlangwal pathumin fein an kho hlum don ani chung tlangwal te zon thewa chuan dingin an pe chu kho chu thei mai turia in pe chuan an ding to hle maya lalin thu soizo chuan chunula kho hlum tur te chu ron chuakin mi pui chuan mun an lo kian sap sap hloma chuti lai chuan chu khomhei thai nu ho rol chuan pon hnuai an nei ti hriat hau lo chuan mi pui zinga chuan an in je ve ta zau zawa zamvela hoa an che dola che chove chu an tumani chuta le tlangau pa chu lallu ka chuan ronding chuakin in ring ru le a han ti rol chuan tlangau pa na ka chuan fe bur ngal thoi mai le chuti rol chuan nula kho hlum tum tu tlangwal pathum te po chu anom hna luzoi nokin an sadot ngonga tak chuan aro thanga fe chu tlang sok boka chuti rol vek chuan mei thainu ho thinrimin uprei to chu tek chuak khokin an lal sat phungalama chuan an tle pheita hum mai le chuti lai chuan nopang lian khan paw chuan nala phorna chu loti chatin mun him lam an panpui ve mek boka sat phunga chuan chung mei thai thinrim theldai tur chuan an khotlang wal tele khon bol ho chu han vin tur tuara ma se tu ma che chuak du anam lo lal lam tang anga lang to chin reng reng chu vau bet vek an lo ni to zoka chuta le ralina chu sat phung le ka chuan zongkai sokin sat phungan in chung banglaya silai achu tum chu phileng lopin achip sama chuan han phi ngeng maya lalnu le afa te chu lau thlawarin an lo treting tung boka nu ho thinrim chuan an fa tele an pasaltha na chu an lal sat phunga chu an thing le tatlat mai le inun rona le isadot thupo chapin mihring thi san in thoina ibot saya minun na iswat nem tok to e itha tele nangma wanga thita te zong song tharau rongbol sakturin thiang che ti pa chuan an lungken lian tak tak chuan an lallu chuan an vom ta pop pop maya midang tan po in ro na chi ni talo ralina chuan sat phunga thi nuang tole mel mu mal po nei to lo thove trek trek chu alu tan ta mak mai le lalnu chuan leka din chu pa chuan akut chu han phar choka mi pu chung oi thupin ti hian thu han soita khaile khomi pui te u in lal chu hun rei taka tang to khan mi hring thi san chakin atui halani ama pa ngei po thata apa lal tlang chu saktu sat phunga hian thi pu ani voitam khaptumin be maila ka hlo chamani ti chu nangni hi min siat pui tu inni khothang lam lal pano ruk chu an tumdalama apasal thatele tangwal tam takin nunna an chan pha suti chungpo a simdu lo tu chuan atura asengani hi voinia in na thoa hian in chungale khwalwal ta chunga lom thu ka soidu tak mewa tin he kanlal ka pasal thina hian poiral dang khochak tlang danga a unaw te beng a thleng ngei dona phoba lalovin an ngoiliam mai haulawang ti ka ria ka khole tuile khwalwal te u indu chuan laldang belin helai mun hi in chuasan mai donia ti pa chuan a pasal chu phumbo ngal tur chuan tlangwal ho chu han tira mi pui po chu an tin pheu phewa andar zota
sat lian te ho po chu in top per lampan chuan man mo takin an liam zui ve ta an vatlen chuan nula chu khum aya chuan an lo muta adang var papa khoilam khuange ni in siam tin han sota tu ma chuan an thilova an chol nu chuan chatui hnang ta chu tulin tui chuan han suta nula chu ronmeng siarin kharil tram mai aron ti chok tham thiak maya bu hop chuan lo bar thoya chutia bu hop te eizo chuan har mel ta sot hian a hriat nge a satlina chuan nula khoi khuange ini le tin han zota nula chuan bung tlang khuwa kani kanu nen chawa khosa kania kanu chu amang ang to ngotang ti sap pa chuan amit tu chu han thu sawa satlina bok chuan hetia I har to chuan in khuwa kan pan wat ngai ni alo tile thoya nula po chu lobu ve ngatin anin nga nanu nena chuan lom thu te hrilin an chuak zui ta bung tlang chu karlova an thlenta a nula te in chu alo re thiep maya an thenom nu chu kovin an thenom nu chuan afanu chu sat phungan achun hnum don nei ti a hriat dol kham arel ru ha lu tuk chu atur zo tagang lova anunin ator phata ni an hanti chuan nula te chu ameng khoplap maya amit tui chu dir zung sung mai boka alainat hle ni chutia ngai na hrelowa andin thap lai chuan nula chuan puta u min kal san tora u ka tha a han tingota zathanga chuan ani chungte dang inayem tihan sota nula chuan lu lo thing nara kanu bak ka nei lo atile sapa ralat rian chuan kan chen huna yom ve du lo ti vatin nula chuan mun him ka du han tile chuan kan chen na chu himalom ikom rol te pon oma atile chuan nula chu abutang ngata haw nu na chuan nang mamo zolpui kha kengla adang hi chu I thenom nu kuta da thila Ramtea nga ilale don nia alo ti vata ti chuan apon le aro thil thadeu ula in abak chu thenom nu kuta chuan anda zui ta a ti chuan a thiante longha na lam chu panin anin zui le ta dia thuami te tomna puk an thlen chuan lian khan pau chuan kapa khuwa ile tang u ahim to ani lo po in laldang kan bel mai angai ni a han ti zui le a shele phur lo mel set chuan an kholma chuan an kirle ta a zam vera te ho po chu man mo lem lo takle tlung ang reng tak chuan an kal ve zela tui omna hmuna pianga chuan an chol hi ni deuh ber ni thum zet tlung takhan kal nu chuan chalthang te puk chu an thleng ta a chalthang chuan hey invaron koi thalut ve alo ti chula ngur dola chuan ralina hnunga mei chelo lut amu chuan ka u ti pa chuan pan thoya chuta anu chuan apanu mel ahan mu chuan akwa chuta kafanu ithi to tura ka ngai sin in su thlap chung chuan hantia kanu thito tur kania ma se ka u khan ama nun na hlanin min chanani ati lai chuan I u chuan anunna ahlan ta nge ni mo kidal sol khi ati man chawa ngur dola chuan kanu naktu ka kan be ngarang alo ti thoya chutia anin biak mol lai chuan thuama mit chuan haw nu na chu alat san lo reng ti haw nu na chuan a hreru karin anui ru var thung chumi zan zet chu annula chan chuwa thanpui chu amu hil lo reng ti chu ralina le aro thanga chuan hreru in amut nalama chuan thutnain ralina chuan nula muthil tumro I chawlu tukange ti pa chuan amal chunga chuan thanpui lu chu han koimu a asam chu chul sakin muthil shram tumang che han tilia thanpui chuan ami tui chu suhulin kalome in chunga hian kalom tak ani han ti sapa ralina chuan kan din mun hi ain ang fekania kan chena chuan fasha hlang kan omania lungai reng su a han ti chuan thanpui chuan ralina chu han the kha inga tinge alo ti sapa ralina chuan kan chan chu te ho ania nangpo nuami ti thoi mayang alo ti ve thoya
thanpui chuan nuam ka ti reng tolom tuna po chuan ka thla po mong to khop mai an ti le sap pa in chutian ti sap lai chuan an hriat lo karin an lo ching ve saka zinga raldina har chuan thanpui chu lo mutui hle maya ralina han che jong chuan ron har zui ve tamaya satlina chuan khaile kan vo in hun man dan tur irelang umyang pon a hen lo suakula mei chhriata ral rel hi kadu faklawania han ti zui sata mi pa ho chu an suak ta sanga zam vela te ho chuan thingsai kho chu an pan le ta a ngur dola hian atelova thingsai kho suasam hi rem ti tlat lova chu rol thar du dan chu za sakin sat phunga ko an chu san po khan an hel lui sham khania tin salthanga ka tanga an hriat dan khan henau hi aro rum ti kha an redai towa a che dan vel mu hi an chak ver shim bokani thingsai khodai an thlen chuan alamha deuh boka an han toy khomong le ria zanlama chet an khek tari zoka ngur dola phuru tukla chu aza chung to mai satlina chuan ngura hetiang huna hian inthunun izirangai ni ichi sual mayang ti hlauni tina zil hlaka zan aloni chuan thimchin zel bel chung chuan lalin chuan nai sot hle mai lalina chuan an la tlat a hriata wang chuan in hnuailama chuan thom ngai thlain an lut thama an thu felman chauti chuan mi pa othum tak chuan lal sat phunga thiamo tu in nge that tina lo zot thoya thingsai kholal ni om tak taplama olo chok chuan tu manan thelo an nulak kholum tum kha an chan choka tin sat phunga ko mei thai ho chuan lungin an lal chu an deng na samai ni ome chuti lai chuan kholwal pakhat chuan alu atan sakta ni athi chuan keipo kan fim purangai hle ton ni tu tenge an ni ti la chu tu ma zona chang an lo resi lova chu tak chu sat phunga unauten thilom zia an zo po khan chang thein om tat lo mai kha sat phunga unaute lung oilo na chu ani an mel kha mu zui tur om to lova bel chin man an ni lo an ti tlat chu mole a han ti chuara chuti chu kan khua hi anon mabak iring tina mi engwang nge chu irin ngot nge ini le a han ti zuya chu zet chong soilam ngam chi ni ta hau lo mai le in ngai tu boy ti hriat tak mai hian a chan karabi khau lo mai kan lo thodun na thin khan min kang kai telve rin na kanai tlatani a han tingot na a ma thu chuan a ring mel fashion lo hle a chupa chuan thilpoi tak kan khoi ani chuan poitok tu chuan a tor mai turalom hun a lo kalanga tunge thil ti sol ti te chu alang chok mai tonalom ati lai chuan pakhat jok chu arum ngata ama tho to soi chu hel hle ni inalang chupa chu ding hluain naktuka kanton tur thil chu alang tanang chu ti pa chuan chhuwa chu atum ta lalpa chuan ring hlel deuh inei ani lo mo itong dana chuan thup ineya ka hriat tlat chumale an ti le shama nei na lo ve lalpa thil om theinia ka hriat ka han thot mu mai cheni e ti pa chuan chok zui tadaya chupa chu akalhla du mai lo lalin char bang phena chuan dingin lal thin rim rum hak ri chu a rezwing hal reng ani chuta chuan zanrei takle thim chang reng taka chuan lalin kongka chu in hong trialin ngur dola chu lalin kongka chuan ading ta te mai lalpa chuan tungai ni kaphalna lama salawa lo lut ngot sia alo ti chura ngur dola chuan nanglal mongbal ido jep awanga midang te thisen manga lal dang te tlon ching lal ten phalna hi ilal in chung lu nan hian kala kher angai love ka farnu kha imantirani kha lal sat phungat lon nan ka u kha imantirani kha ka u thisen chu imanga voin hian ka u thisen hian itharau atir liam don anrong ibol theinan min awasin anti ve khar maile chu tong kam zet zong pasaltha kap thringa tan chuan hriat bel angai to lo kalorin hlel ange in mo ati rol chuan kongkhar chu in hong zau zelin
midang anu belti riat tak chuan lalin chuat chu ari rapa chuta kap thiang apo chu lalina chuan lut ve ngal chatin lal trongai na hrelo chuan tu fange ini phiang sen chule lal zana nei hau lova mi han ram khum chiam chule ati rol chuan a hmui chu rino ngal choka chuti rol chuan an kianga ding ve tu ma chuan chet tho an tumlo ngur dola chuan a pasal itha sak mei thai zathloi fa pa ngur dol hakani hi tuna hian ilu kaladon ani a han ti chum maka ipu lal sat phonga thattu kha i redu ilau em zantam mut mu po to theilawa ikurpui thin dampui nga hoi ho tha ani kha a han ti le meu chuan lal chu ameng bial kok tamai dampui tina pai chona kabula mi te hi imu dampui nga hoi an hi enro an mel hi en chiang ta che ati mol mai chuta Pasaltha kap thringa chuan kalorin hel ange in mo ilo cheta karin hlenla che hi tidan lo sham katum thina dot ni se katingoi ngoi thin bok ma se tuna chuan i lo thon chu thlenge don ta ngura du tokin chero ati lai chuan lalnu le afate chu an mai hupin an lo trap tloka lalfanu chuan ngur dola chu ron panin ngura kapa hian ipoi alo wasena sa emve i thian po kani theidon talo ni mo ti in mi tuitling pamchung chuan ngur dola chu en ngoya chuta soizom le in ngura kapa chunga chuan e thindim na chu hrithlaro le aphuni kadem lo che kapa hian ti swal na satak ane ni alu hi lange ngeyang che ti pa chuan khumlam chu panzui ta a ngur dola chuan chu meiche tong chu a hre voi chawani galten tuna kapa mingle ka ute pani mingin ilu hi iselu phana nge hian katar dorani lal nitlak ini lo ti pa chuan achem chu avir mopa thing sailal pal lu nei to lo tlu on ri chu an thir thapa ngur dolo chuan lal selu phan nge a chuan atar ta a lal fanu chu trap fein kapa hetiang himo iloni kapa han zak tak khuapo ko hingam donem ni ati sapa chuta thutin ngur dolo lampan chuan akal hlokloka ngura kut von pa chuan ngura min ngoi po nila kalaka hian thiami changani kanin mule ang tiro ti pa chuan a ui titi hian atap tloka ngur dola chuan ko chu phi thla in ngoreng chuan akal tanal nala lalfanu beidong lutuk chu chau set chuan amuzoi ta hnoka lalnu chuan apano relu tor chu hrethiam tak chuan chemte alokir le emang ti pa chuan ko ngoya chu kher chu zamvela chuan mu hriamati hle ani lalfanu lam chu panin han thu chilte te a lalfanu ngura chu alokir le ang dam takin lo omla lo in enkol thang che ti pa chuan thosuakin ngurdola chu a umzi ve ta a ngurdola kalta chuan a thlenchin po hremumal lo chuan akal mopa zamvela chuan adara chuan vonin ngura ka hrethiam chenia ichenal kher mai khatiang khania kan hmu chak chu tin dal fanu kha iminglang chungin a thidang ani ilang mule ngeyang thinlung na in mechia hi siam reng lo turani a hanti chuan ngura chu a han thunoka khatiang tak khan ka chunga rel ru a seng ti ka rabik lo ni kanin kom ngai satya mai maya ka ngai thina ka thil ti a po khan timna ka nei san lo ma se ka kalsan dona amit meng khan min ti hreomani a han tilu raya zamvela po chuan kan nu nen hian re tak kan lo in ti hreom dun to a chu wangin tlemin han chol de wangla kan pahnih nge hian kan han hroi don nia a han ti chuan ngura mel po chu apangai vele ta dewa chuti lai chuan an thiante po chuan an phak ve ta boka mechia ho lo ngana lama chuan zoi muang takin an kalle ta a heti lai hian khuwa chu war chiang to hle a thing sai kholal pa lu chu Pasaltha kap thianga chuan la thain khuma chuan handa a lalna thil thenga wang chuan mi puiteril ruwa chuan zona tam hle maya mi ron chok khomin mi puipo laltola chuan an ting khom mur to a chuti lai chuan lalnu chu ron chuakin
voina kan chunga thil thleng hi kema ngein a chan soi ka duwa ma se engkim hre chiang tu kan Pasaltha kuta ka hlanta zoka kan pa ka pasal chunga kutlek tu hian thiam lo na anei lo ani ti thu chau ero chu ka soi duwa tin ka pasal ruang ero chu pangai taka min phum sak turin kangen cheu ni sela abak chu kan Pasaltha kap thiang kuta omta vek sela athange ti pa chuan ruang lam chu pan le ta Pasaltha kap thiangan thil achin chuaka han soi meu chuan mipui chun thum mum mai atop kharnan nizan khan dampui nga hoi ho khan ngur dola kha an toyom thale in ashia nguran lal achwa chalai te kut athak lai te khan an chei lova lalulak ani lai po khan an phu ai lo ngura chuak kha an zui dia duwa kan lalnu hian a pasal thil ti suala wanga allalna hi lipin a ai o tur kan thlang don ani a han ti chuan an ngoi thupa khon bolupa chuan lalni tur chuan rorel thiam le hoisen kan mamo chu wang chuan Pasaltha kap thiang hi ka thlange aron ti ta ka chuan an auta dur mai kap thiang chuan phat han tum giala mipui lamin an nornat ema wang chuan apom ve theita tok ani kap thiang chuan thu han soin mani lu sei puido aphal lo thule khochak poi lam thurol pui emo dau emo po angai lo min do trala ni chuan kan thei topin kan tang turani tin kan lal nu tra chung ko hian lalbu ze min tom hrianga kan dam chung chuan fathang kan ol don ani a han ti chuan mipui po chuan om an lo ti pui ve hle a thu asoi zo chuan an kholal lo ni thin an thil ti soina hunga anun na hialina ator phatak lal ruang chu an phum bo ta a